A conspiracy is fun. Conspiracy. Awle video thar nen ka rawn let leh tawng a, kar khat vel kha chawlh tikhan kan han la ve a, exam zawh khan chuan tunah video kan siam tan leh tawng a. Chuan tun tuma kan thlir ho tur hi in hmuh ang hian title a in hmuh ang hian Eldorado chungchang a ni dawn a, chuan Eldorado tih hming a lo rik tawh hi chuan tu pawh maiin rangkachak khawpui ropui lutuk kha kan mitthla nghal thin a. Kum tam tak kal ta atang khan he khawpui bo chungchang hi an lo ngaihven tawh a, kum zabi sawmparukna sawmpasarihna hun lai vel khan Europeans te chuan South America ram khawi laiah emawni chuan He hmun ropui tak rangkachak khawpui El Dorado tih hi a awm an lo ring a ni. Chuan he hmun zawng tur hian an lo beih nasa hle mai a, an zawnna lamah khan mi tam tak te pawhin nunna te pawh an chan pha a, mahse chuti chung pawh chuan he hmun hi an la zawng hmu chuang lo a ni. Chuan El Dorado hi hmanlai thawnthu lar tak pakhat a ni a, tun thleng pawhin sawi a la hlawh a, mite ngaihven tak a la ni reng a ni. He khaw ropui tak El Dorado lo chhuahna hi South America ram atang a ni a, amaherawhchu thawnthu dangte ang bawkin El Dorado hmun pawh hian thu dik eng emawni zat chu a keng tel tlat mai a, an thawnthu sawi dan atang hian. Chuvangin hmanlai thawnthu phuahchawp lar tak pakhat mai a nih chu a rinawm lo a ni. An ring a ni. Rin thu tam tak a awm bawk a ni. Chuan kum zabi sawmparukna hun lai bawr vel khan Spanish explorers te chuan South America ram hi an thleng thla ve ta a. Tah chuan Andes tlang tuna Colombia ni ta ah hian hnam chi khat cheng chungchang an lo hria a. Chutah chuan an ruler pakhat chu a lal ta ni chu lai bawr velah chuan chu chu Lake Guatavita an tih hmun bawr velah a ni. An sawi dan chuan He hnam hi an hausa em em mai a, an ruler pawh chuan thawmhnaw pangngai tak inbel loin rangkachaka cheimawi thawmhnaw a inbel thin ni angin an hre bawk a ni. Tichuan an rohlu leh an neih rangkachak te chu Lake Guatavita ah hian Guatavita tuipuiah hian an peih lut an peih thla ta thin a ni. Heng mite hian he lui Lake Guatavita hi an Pathian anga an ngai a, chuvangin an rohlu te an neih a rangkachak ang te kha an peih lut ta thin a ni tuipuiah khan. Chung lai bawr vela cheng Spanish mi, Spaniards, te chuan he rangkachak khawpui a ruler a neitua hi a El Dorado tiin an lo koh mai thin a. Mahse he lalram hi kum zabi sawmpangana hun lai bawr vel a mi daih tawh kha a ni a, hetih lai bawr vel hian hnam dang A chak zawk te hian an lo run ta he El Dorado hmun hi chuvangin an tla chhe ta ni angin an sawi a ni. Hetia an run hnu atang hian a he El Dorado hmun hi an hmu zui tawh lo ta tikhan a bo hlen tawh ta a ni. A chanchin engmah an hre thei tawh lo a ni heta tang hian. Nimahsela Spanish mi leh Europeans mi te chuan he hmun an rohsan hnuah hian rangkachak thahnem tawk tak mai an hmu a, he thil an hmuh avang hian Hmun khawi lai a emawni rangkachak tamna tak a hmunpui ang deuh hi a awm an ring tlat a ni. Mahse chutia a ram khang lai ram bawr vel an han dap kual vel ta an han zawn khan he El Dorado hmun hi an hmu chhuak zo chuang lo a ni. Mahse kha lui an Pathian anga an biak hial Lake Guatavita kan sawi tawh kha khang kha chu an hmu ngei a. Chuan he lui hi kum sangkhat zanga 45 bawr vel lai khan tih kang an tum vek a chuan khang an rangkachak Peih luh nia an hriat te pawh kha a hai chhuah a, chhar chhuah kha an tum ta a. Tui eng emawni zat kha chu an peih chhuak hman a, mahse rin aiin a lo thuk a, a tui kha a thuk a pil ril lai tak tak anga rangkachak te kha chu an hmu chhuak zo lo a ni. An hmuh theih ang ang te kha tikhan an la chhuak ta a, rangkachak eng emawni zat kha chu an hmu chhuak thei a ni. Chuan he El Dorado hi a tak ngei a hmutu ni anga inchhal insawi a awm a, he pa hi Juan Martinez tih a ni a. Juan Martinez-a hian kum 1931 vel khan a thih hma hretin he thuruk chungchang hi a sawi a ni. A sawi dan chuan South America ram ngawpil ril laia hmun pakhat awm chungchang chu a rawn sawi chhuak. A sawi dan chuan he hmun hi hmun fal tak leh mite tawh pawh mai mai loh, ral leh hmelma te laka tang pawha venhim tlat a nih thu a sawi bawk. A mi chengte pawh chu mi fel tak, rilru tha tak leh hausa em em mai an ni angin a sawi bawk a. A chhan chu an chenna lai te chu rangkachak hmunpui a ni a, an chenna lui kam velah te pawh chuan rangkachak a khat vek mai ni angin a sawi. Chuan Spanish mite chuan he hmun rangkachak khawpui hi El Dorado tiin a hming an lo vuah ta a ni. Chuan El Dorado chungchang bik hi thawnthu ang mai maiin lo sawi thin a, tun thleng te pawhin a lar em em a, poem-ah te pawh kan hmu a tih ang khan. Mahse tun hnaia evidence, geologist leh archaeologist te tena evidence an hmuh atang hian he khawpui ropui tak hi a awm ngei ni te pawhin a rinawm a. Mahse hun rei tak zawn a nih hnu pawhin hmuh chhuah theih a la ni lo a, an la hmu chhuak zo lo fo mai a ni. Tichuan he Spanish mi Juan Martinez-a hian a hmuh chhuah dan chungchang a sawi dan chuan he El Dorado hmun zawng tura expedition nei tura an kal chu kawng a bo ta. Orinico lui dungah a thlen thlak chuan mi pakhat hian a lo hmu a, a mit tuam sakin an Emperor Inga tih hnenah chuan an hruai ta. Khuallian ang maiin tah chuan an lo dawngsawng a, an lo thleng a, an khawpui rang ka chak vek a dinah chuan nuam sa takin thla sarih vel air or kha chu a awm hman ni angin a sawi a ni hepa hian. Juan Martinez-a hian he khawpui hi El Dorado tiin a ko lo a, anmahni ko dan ang deuhin Manoa tiin a ko ve thung a ni. A sawi dan chuan he Manoa khua hi Spanish mite kha chuan El Dorado an ti mai ta a hnuah khan he Manoa khua hi Orenico lui atang khan ni 15 emaw ni 14 bawr vel kal a nih a ring a ni. A chhut dan chuan a mit khan tuam sak vek ta a, a hre thei lo ta chinchang vel kha. Mahse a chhut dan chuan ni 15 kal vel a nih kha a ring a ni. Chuan Juan Martinez a sawi dan ang khan a awmna lai taka kha a hrilhfiah dan ang khan he khawpui chungchang hi an ngaihven nasa zual hle mai a. Chuan Dutch mite, English mite, German explorers te chuan Venezuela leh Colombian tlang lai bawr vel te chu an han zawng deuh ber a. Martinez a sawi dan kha chuan a khaw hming kha Manoa tih kha a ni ta a, Manoa tih hi lui lian tak sawina a kawk a ni. Chuan he hmun lai vela lui lian tak pakhat an han ngaihtuah chhuah chu Lake Parime tih hi a ni a. Lake Parime hi Orinoco lui chhim lam tlang bula awm a ni a. Chuti chuan Juan Martinez a sawi dan ang khan information a pek chhuah te kha an han remkhawm vel ta a. Chutah chuan explorers te chuan Manoa leh Lake Parime te hi luiin ang reng a ni an ring ta a, chuan El Dorado khawpui ropui tak hi Lake Parime lui kam bawr velah hian a awm kha an ring ta a ni. Mahse zawng tur khan an rawn thawk chhuak leh ta an rin dan ang pawh khan a lo ni lo zel a, an zawng hmu chhuak thei reng reng lo mai a ni. Tichuan mi tam takin Spanish mite, Europeans mite, French mite pawhin he El Dorado hmun hi an zawng nasa em em mai a, kan sawi tawh ang khan mi tam tak pawhin nunna khan lo chan phah tawh a ni. Chuan he khaw ropui tak El Dorado zawn hna lo thawktu pakhat hming thang lar em em mai chu Sir Walter Raleigh hi a ni a, Sir Walter Raleigh hi England ram lal ina cheng thin pawh a nia. Mahse ani pawh hian he rangkachak khawpui chungchang a hriat hian a beng a ver em em mai a, zawng turin a thawk chhuak nghal ta a ni. Sir Walter Raleigh hian kum 1994 ah khan a thawk chhuak tan ta a. Sir Raleigh hian Guyana ah hian vawi hnih lai a lo zawng tawh a, a vawi hnihna hi kum 1670 khan a ni a, hetah hian a fapa Wat Raleigh-a pawh chu a hruai tel ve nghe nghe a. Orinico lui dung te chu an han hrut chho a, An sawi dan chuan Sir Walter Raleigh-a erawh hi chu a upat dak deuh avang khan Trinidad thliar karah a lo awm a, a fapa lo let a lo nghak a, mahse vanduai thlak takin a fapa Wat Raleigh-a hi Spanish mite chuan an lo that a ni. Chuan Sir Walter Raleigh-a pawh hi England rama a let leh hnu chuan King James the First khan a thupek te zawm lo a, Spanish mite a intihbuaipui avang khan a lu a lo tan tir bawk a ni. Tichuan tikhan zawngtute pawhin nunna tam tak an chan ta a, mahse an la zawng chhuak zo lo ta. Chuan kum 1977 khan Brazilian geologist leh archaeologist te chuan sea level chung meter 120 velah chuan horizontal line inrin phei ang hi an hmu chhuak a. He line hi an han chhui chian chuan tui lo awmna hnu ni ngei a rin a ni. An rin dan chuan helai hmuna tui lo awm lake hi square kilometre singriat bawr vel laia zau a ni an ring a ni. Chuan helai hmun hi Orinoco lui chhim lama awm a ni a, hei hi Lake Parime kha a nih ngei an ring a ni. Archaeologist te sawi dan chuan he hmunah hian kum sang chuang mi an lo cheng tawh ni angin an sawi a, he lake hi a lo awm char char thin a, mahse kum 1190 vela lir nghing chuan leilung a sawi danglam avangin he lui tui hi a lo kang ta ni angin an ring a ni. Khang ngaihdan te pawh kha an nei a ni heng archaeologist te chhut dan chuan. Chuan ngaihtuah chuan mi tam takin a awm ni anga an rin a, he Lake Parime te pawh hi a nih ngei a rinawm ni kha lui tui kang ta kha. Chuan ngaihtuah chuan he Lake Parime an tih hi lo awm thin ta se, a awmzia chu El Dorado hmun kha a lo awm ve thin tihna kha ni dawn a nih chu. Tichuan hun a lo kal zel a kum 1772 vel khan Scientist pakhat Alexander von Humboldt leh botanist pakhat Aimee Bonpland a te chuan he El Dorado hmun hi zawng chhuak turin an han kal chhuak ve leh ta a, nimahsela anni pawh chuan engmah hnuhma an hmu lo a, hetah hian an thutlukna siam chu he El Dorado hmun hi a awm tak tak lo a ni tih hi a ni a, thawnthu phuah chawp mai mai a ni a ni tih kha an rawn tlangaupui ve leh ta a ni. Mahse, he thu an hriatna, a awmna lai bawr vel ni anga an hriatna hi Juan Martinez-a thusawi, a thih dawna thusawi atang chauh khat a ni a, hei hi thu dik tak a sawi em tih te pawh kha hriat a ni chuang lo a ni kha kha a rintlak em em lo a ni. Mahse, hetia El Dorado an zawnna kawngah hian an hlawhchham zel a mite kha, explorers te kha, mahse thil mak pakhat em em mai chu an zawnna kawngah hian lui dungah khan rangkachak eng emawni zat kha an hmu nual a, tih ang kha an hawn nual a ni. Hei hi Lake Parime lui lian tak atanga rawn luang than ni ang te pawh khan ngaihdan an nei a ni. Chuan he El Dorado hmun an zawnna kawngah hian French explorer Francisco de Orellana tih chuan Amazon lui khu a lo hmu chhuak nghe nghe a ni. An El Dorado hmun an zawnna kawngah hian kha pawha thil hmuh chhuah ropui tak kha a ni a ni. An zawn tak kha chu a hlawhchham mahse discovery tha tak a la ni tho a ni. Chuan kan hriat theuh angin leilung te hi a danglam nasa chak hle a, kum tin maiin tih ang khan a danglam ve zel a ni. Luitui te pawh a lo kang a tih ang khan lui dang te a insiam leh a, tiang khan environment ah nasa takin change a a awm a, a tam a, chuvangin he El Dorado hmun te pawh hi hmanlai chuan lo awm thin a ni mahna, eng nge in ngaihdan a lo awm thin rengin in ring em lo comment ula, chuan theory te pawh in lo nei maithei a, kha kha lo share bawk ula, kan discuss kan sawi ho dawn nia comments lamah tiraw. Chuan tikhan kan inthlah leh phawt anga video hi ka lo ti chhuak tan leh tawh anga. Chuan ka channel te bengvar hla hmuhnawm i tih zawng a nih chuan khawngaih takin lo subscribe la, lo like bawk la, chuan video leh pek ah ka inhmu leh theuh dawn nia. Bye.